Hei hi All India Radio, Aizawl a ni. Chanchin thar a chhiartu CVL Ruata. Darkar 24 kalta chhung khan Mizoramah Covid 19 hri kai 44 hmuh chhuah an ni. Mizoram bjp chuan Lengpui Airport hnathawh lai chima mawhphurtu chu Finance leh PWD changtu Chief Minister Pu Zoramthanga a ni, an ti. Vawiin hian Nagaland Legislative Assembly sawmpathumna budget session tan a ni dawn. Russia in a do mek Ukraine-a Indian Embassy chuan hna a thawh chhunzawm dawn. Chanchin thar ngaithlatute Covid 19 laka kan him tlan theihna turin thil awlsam tak pali te hi zawm theuh turin kan inngen e. Hridanna a kim a lak, hmai tuamna vuah, midang hnaih lova awm, kut leh hmai tihfai. Chanchin thar i lo ngaihthlak chhunzawm ang. Darkar 24 kalta chhung khan Mizoramah Covid 19 hri kai 44 hmuh chhuah a ni. Hri kai leh kai lo en dik zawng zawng hi 10,100 an ni a, en zat atanga hri kai hmuh chhuah hi za zela 13 point bial pakua a ni. Hri kai tawh zat hi kum 2011 chhiarpuia mihring awm zat atanga chhutin 10,000 zelah mi 102 an ni a, mihring nuai khat zela Covid 19 vanga nunna chan tawh zat chu 61 an ni. Mizoram bjp Central Schemes Monitoring and Vigilance Cell chuan Lengpui Airport hnathawh lai chim chu an enfiah hnuah he thil thlenga mawhphurtu chu Finance leh PWD changtu Chief Minister Pu Zoramthanga a ni, an ti. He thui nimina Aizawl Press Club-a thuthar lakhawmtute an kawmna an sawi a. Bjp Central Scheme Monitoring and Vigilance Cell Vice President Pu F. Lalremsangi chuan Lengpui Airport hnathawh lai chim chu ram pum huapa thil thleng zahthlak Mizoram mipuite tana thinrim thlak a ni, a ti a. Airport siam tumna kawnga bungraw hman tur thlenga mithiamten an en dik hma chu hna zawng zawng chawlhsan rih turin an phut tih an sawi. Pi Lalremsangi chuan Mizoram sawrkar hnuaia Aviation Department enkawl Airport leh thlawhna service chu sawrkar tana mipui sum khawhralna hau tak tak a ni, a ti a. Central sawrkar pawhin sum khawhralna sector tiin mimal enkawl turin a dah deuh vek tawh tih a sawi a. State rethei Mizoram sawrkarin Lengpui Airport a enkawl chu hlawkna nei lo. Kum tin mipui chhiah pek tlingkhawm budget atanga cheng nuai 350 khawralna a ni a, ngaihtuahna fim tak hmanga ennawn a tul a ni, a ti. Central sawrkarin state tin mipuite ei leh bara harsatna an tawhna atanga chhanchhuahna tur Special Central Assistance hnuaiah A pung awm lovin state tinte loan a pe a. He scheme hnuaiah Central chuan Mizoram sawrkar hnenah cheng nuai si nga a pe tawh tih sawiin, hemi atang hian Lengpui Airport siam nan cheng nuai 541 ruahman niin Phul lem phah, hall sak, Police lal office building sakna leh thil dang atana hmangin heng an hman te hi mipui mamawh hmasa ber ni lo a ni, a ti a. Sum siamna mai nia sawiin sawrkar kalhmang chu mipui thlawh khumna, mipui mamawh hmasa ni lo project lian siam chawpa mi tlemte tang hmahaina leh mipui hnuai chhiahna a ni, a ti. PF Lalremsanga chuan Lengpui Airport chungchanga an thil hmuh leh hriatte chu ziakin Mizoram leh Central sawrkarah an thlen tih a sawi bawk a ni. Tourism Minister Pu Robert Romawia Royte chuan nimin khan Mamit District-a Zawlnuam Borai Veng Branch yma Platinum Jubilee chu hmanpuiin hmasawnna tur lungphum hmun thumah a phum. Minister chuan Borai Branch YMA-in Platinum Jubilee a thlen lawmpui nan Mizoram sawrkarin Borai Vengah Futsal, Basketball leh Volleyball te indoor a khel theih turin Borai Integrated Sports Centre, BISC, chu cheng nuai 30 sengin a din dawn tih a sawi a, April thla khian hna tan tum a ni, a ti. Minister hian Borai Branch yma te hi sumfaia tanpui bakah computer set kimin a pe bawk a ni. Pu Robert Romawia hian nimin vek khan Zawlnuam Tourist Lodge Complex chhunga Community Service Centre cheng nuai 40 senga PMJVK scheme hnuaia sak tan mek lungphum a phum a. Hei bakah hian Government Zawlnuam College-a ICT Department leh NELIT tangkawp din tur IT Skill Development and Training Centre lung a phum bawk a ni. He centre hi college-a zirlaite bakah Zawlnuam leh a chhehvel thalaiten computer course chi hrang hrang an zirna tura ruahman a ni a, cheng nuai 90 pakaw senga siam tur a ni a, a sum hman tur zah ve hi Mizoram sawrkar kutah a lo thleng tawh a ni. African Swine Fever, ASF, vanga Mizoram chhunga vawk 3470 thi te atanga sum hloh zawng zawng zat chu cheng vaibel chhe 248 leh nuai 26 a ni a. Hetih lai hian sum harsatna avangin Mizoram sawrkar chuan chhiatna calamity-ah a la puang thei lo a, zangna dawmna pawh pek theih a la ni lo. Tun thla tira budget session-a a department hna chanpuala sum mamawh te sawi hona a a khaikhawmnaah he thu hi sawiin AH Anveti Minister Doctor K Beichhua chuan ASF vanga vawk thi sing thum sang thum zali sawm pasarih zinga singkhat zakua sawm chu suat a nih thu leh Chung vawk suat zawng zawng te hlutna chu cheng vaibel chhe sawmkua pasarih leh nuai sawmnga pakhat a nih thu a sawi a. AH Anveti Minister sawi danin, dan awmsa angin ASF vanga vawk suat te chu an len dan a zirin a hlutna chhut a ni a. Central sawrkar leh State sawrkarin 150 ve ve inchawi semin zangna dawmna pek tur a ni a. Chumi ang chuan cheng vaibel chhe 48 leh nuai 75 chu Central-ah dil mek a ni, a ti a. Minister sawi danin ASF vanga vawk thi te pawh an upat dana zirin an hlutna chhut vek a ni a. Chumi ang chuan vawk thi hlutna chu cheng vaibel chhe 60 leh nuai 88 a ni a. Disaster Management Authority, DMA, ah zangna dawmna pek tur an dil thu leh DM an ar in sum harsat avangin calamity ah an la puan sak thei lo tih a sawi a. Hemi avang hian zangna dawmna pek theih a la ni lo, a ti. Pu Beichhua chuan tun dinhmunah Planning Department lamah zangna dawmna chungchang chu an thlen leh mek thu leh beisei tur a awm dawn leh dawn loh hriat a la nih rih lo thu a sawi bawk a ni. Serchhip bialtu mla Pu Lalduhawma chuan a bial chhunga Buangpui Branch yma hnenah lawngleng pahnih a pe a. Helai hmun hi sawrkar laipuiin a hriatpui tawh a, Ministry of Tourism in project lian tak, Vantawng project an rawn siam ang a, mipui tam zawk a hip theih nan chei a ni dawn a ni, a ti. Tunah Thenzawlah golf course te, dilpui te leh wellness centre changtlung tak a awm tawh bawk a, helai bial hi tourism hmunpui a la ni dawn tih sawiin Pu Lalduhawma chuan, Buangpui ram chhungah hmun mawi leh hmingthang tak tak, mipui pawhin an hlut em em mai, tuirihiau leh vantawng khawhthla awm chu an vannei em em a ni, a ti. Khawzawl District-a District Election Officer leh Electoral Literacy Club Government Khawzawl College te tangkawpin College zirlaite tana poster design insiamsiak My Vote is My Future, Power of One Vote tih thupui hmanga an buatsaih a, a thiam thlan chhuahte lawmman pek an ni. Voter Awareness Poster Design insiamsiakah hian PC Lalvenpuia Sixth Semester BA chu pakhatna a ni a, B Lalrinchhana Fourth Semester BA chu pahnihna niin Annette Lalnunhlimi Second Semester BA chu pathumna a ni. Government Khawzawl College zirlaite tana intihsiakna buatsaia poster lut te Election Commission of India in National Voter Awareness Contest a buatsaih mekah Khawzawl District aiawhin theh luh nghal a ni bawk. Chanchin thar hi All India Radio Aizawl atanga puan a ni. Vawiin hian Nagaland Legislative Assembly sawm pathumna budget session tan a ni dawn a, Governor in House-ah thu a sawi anga hemi zawh hian member boral suhna hun hman a ni anga Deputy Speaker tur an thlang dawn bawk a ni. Finance changtu Tripura Chief Minister Neiphiu Rio chuan thawhleh ni khian kum sanghnih 22 23 atan budget a pharh dawn a, session hi March ni 25 ah zawh a ni ang. Manipur-a political party pakhat tun hnai inthlanpuia mla pahnih mi nei, Kuki People's Alliance, KPA, chuan state sorkar thar siamnaah bjp an thlawp chhunzawm. KPA President Tongmang Haokip leh mla thlan thar pahnih Kimnio Haokip Hangsing leh Chin Lun Thang te chuan bjp an thlawpna lehkha hi nimin khan Imphal-a Raj Bhavan-ah Governor hnenah an theh lut a ni. Ram pum huapa Covid 19 hridanna pek beihpui thlakah tun thleng hian hridanna dose vaibel chhe 80 leh nuai 97 chuang pek a ni tawh. Health Ministry sawi danin darkar 24 kalta chhung khan hridanna dose nuai 15 sing sarih leh sang sarih chuang pek a ni a, hemi chhung vek hian hrikai 2,000 zanga 28 hmuh chhuah a ni. Tuna India rama hrikai mek chu sing hnih, sangkua leh 81 an ni a, hrikai tawh zat atanga za bial point bial pasarih an ni. Hrikai enkawl dam tawh zat hi 97 point pasarih pathum an ni a, hrikai enkawl dam tawh zat chu vaibel chheli nuai 24 singa leh sangriat chuang an ni tawh a ni. Ukraine-a Indian Embassy chuan indona hmuna India mi awm mek te tan hriattirna a ti chhuak a, Indian Embassy chuan hna a thawh chhunzawm dawn a, an email cons one dot kiev at mea dot gov dot in ah biak pawh theih reng an nih thu an sawi a, Embassy chuan chhun zan zawma biak pawh theih WhatsApp number pathum an tar chhuak bawk a ni. Chanchin thar puan tih tawp hmain chanchin tlangpui. Darkar 24 kalta chhung khan Mizoramah Covid 19 hri kai 44 hmuh chhuah an ni. Mizoram bjp chuan Lengpui Airport hnathawh lai chi mamawh phurtu chu Finance leh PWD changtu Chief Minister Pu Zoramthanga a ni, an ti. Vawiin hian Nagaland Legislative Assembly sawmpathumna budget session tan a ni dawn. Russia in a do mek Ukraine a Indian Embassy chuan hna a thawh chhunzawm dawn. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.